Welcome to PC Shah's channel. Ton siat lor khom by T Sailo. Mishing pa ngai ni ka ring thei lo. Eng ti kum nge ka chiang ta lo. Kum sang ni nulam hi chu ni ti ka ria. He mi tuma kan thil ton hi tun thleng in kala thei ngil thei lo. Kan khoda ya motor accident a thu we me information atangin aron puang lo lava kan siat vele ka thian pa nen chuan kan tlan phei wata a hmun kan wa thlen chuan mi pon la tam lo khop mai we me hroi tu pakhat hian a thleng ma sa piang chu motor che sual na hmuna chuan a lo tir liam zung zunga ke ni po kan liam thlave ngal thuaya thui po kan chuk main kan pia dewa hian mihring na tuari kan ria ka thian pa chuan helama hian lo pheite helaya hian na tuari ka ria ni aron tia rang takin ka zui phei nga la rosur de seng senga duang pona man mo thei lo a oi na thim de bok nen na tur rum ri kan hriat la chu a rum na sa in a hliam tor chu ana thokhati hai rual ani lo a o tang chuan me chia ti po hai rual ani lo bok kan nai phei zela a bul kan va thlen chuan a lo mu a nutling to tak kum somli tanga somnga om vel hi lo ni a kapi ieng lai nge na tin kan an zota ma se min chang lo a rum ngai na rum renga a chaw hle to ti hai rual ani lo kan thiamang angin kan han boy so ma engtin nge kan lak chowang midang han pun mai tur lan om bok si lo ka thian pa ne na chuan ti hian zon mayang kong pui po hlawak lova kan zon thleng thei mayang alulama khan tangla kei akelama ka tang nge ka ti a ti chuan kan zon chhota a kan mi zon nu chu nulian pa ngai takani bok nen arit kher maya kong mu mal lova zon chho kan ni boka duang anga che ta har khop mai kan mi zon chu ake pani rut liak ti hai rual lovin a khu pachin noi lam hi zoi veka a mel ka han in thina min lo mel le ko thina aruk tak chuan ka hlauril ru khop mai ma se law angala ne ro ka tum lem lo an in reng reng pon adam chhuah hi be se om hran lo kan zon chung chuan a rum reng mai ani chuta kong pui kan thleng don trep ti chuan minun nui ta vur vur mai ni chu karap lu tuk kha ka thlau trep hial ani kong pui kan thlen chho pui nu chuan kong sir dewa kan muta abanom dan kan siam thale deuh chu aban ru pot liak ti kan hrenga la kan chhuah chho na lai hi kan chuk na chak deuh ni to wangin motor che sual na lai chu kan thlang deuh ti na ni chu ka thian pa chuan local ro midang juk pun mai te ang dim doi deuh hleka kan zon lo chuan a thalowang a ti a ti chuan midang pun turing kan chuk ta a ti chuan midang panga nen kan mi zon om na lam chu kan pan le ta a kan mutir na kan an thlen chuan alo om ta ho lo mai ni chu kan han zon ngel pon mu tu reng om to lo a hliamin khan mania han che son thei rual ani lova a keru pani tliaka aban ru tliak boka han che son thei hi ni lo shim shim ma se kan da na la ya chuan alo om mi bok si lo ni chu angai na shelo takin gan an zong kual le a ma se kan hu zo ta reng reng lo midang in an lo la ni nge ti do ni la tu ma dam lo ron zon kan hu bok si lova ron zon thla ni se kan cholam nen kan in tok nge nge yang ma se chu tiang eng ma om bok si lo rei tok kan zon hu pon kan hu zo ta lova motor che sual na hmuna chuan kan chuk le taringota liam dang le nun na chan dang te chu kan en kual dan dana ma se kan mi zon nu me lang kha kan hu zo tatlat lo ani chu kan mi zon nu kha ram huai nge thla sang ni tang kan zon chho lai min mel le ko thin te kong pui kan thlen do na min nui vur vur te kha ka hre chuak uai uaya ka hlau nu no kher mai khanu mel kha tun thleng hian kala thei ngil thei lo tin mihring pa ngai ni ka ring lo bok chak ai wanga ni thengem he kan thil ton hi tun thleng hian kala thei ngil thei lo he ti lai hian no pangte kan ni a pol thum kan zir kumani ni tinin school kan kala in rin ni lo thlen hi chuan chakai khor turin korte a te sia te kan kal thina kan hlim ve em thin school a thian tam tak nei mai la
in kom ngai bik ero kanom ve diet ta keini po dikale ki matenen hian kanin kom ngai zuala khoya po kalila kan pathum hian kanin zui chot thin in fiamna le ram kalna po kanin zui chota tu dang ma hi kan ngai bik lo wai ka chu school kal theilo khopin kadam lova ka khosik chu sang viau ani ang engma po ka I theilova katlun deuh reng boka kanu hian ni tin min om puya kabula om deuh chot thin thingtlang khuwa om ti taka damdoi ei tur tha ka nei lova na chokna bak kha ka ipon ka shelo ka thiante panhi ponan school bana piang minon tlo zia thina kabula thuin min kom lim hin tum ve me ma se ka khosik hian min thla meu lo wangin ka kom ve pe meu lo chu tiang chuan cholkar ni te meu khum betin ka dam lova ka chawin kanu po mang ang to khop mai engma kai theilo wangin ka chaw tel tela kanu ti ngai na shelo chuan kan kho thenom sub centera malaria damdoi min cha sak tangota chu damdoi ka e tang chuan tlem tlemin ka tha chho ve ta shreta chopo tlem te chuan ka e ve theita ka thiante panhi pon lom viau ani ang an school ban vele kanin laman local ngal nal nala naktuk sikul cholani a engei ei chak anon ti a ke chuan ol sam tak hian chakai kalo ti wata dika chuan lungai reng su naktuka ki manen chakai kan man sakang che ati a kima po chuan ni e naktuka kan man sakang che ti chuan idam vele kan pathumin kan khorle don nia tuna chuan kan wa ho photange ati a min ho santa a atuk zinga chuan ka thian te panhi chun lo kal le a dika chuan chakai chu kan wa man sak chenga kanom lo hlanin lo trap reng su aron ti a kanu ho chuan kan nui dar dara kanu chuan dika in halu tukange adam huna in pathum manjok kula hei ani podam to em hi ati a mase ka thian te panhi chuan kanu thu soi chu enga man ngai lo kanu zual tlangwal kan ni to hi enge ha na turom tiro ki ma kalang ti le ram lampan chuan an tlan ngal dora kanu chuan ni war chungin I thiante panhi hi chun wa fel takem ti na clear liama tlaidar thum bor vela chuan ka thiante panhi chun lo honga limdeu hian an chakai man chuminon pe a kanu chuan o in van man hne mem ve ai zo seng nang hon then ve ro ati a ma sen ni chuan nuzual kan thian pa ta na kan man ani a anei vek tur ani an ti tatlata kanu pon ti ngai na shelo ti chuan lom takin ka thian te chakai min man sak chu kanu chuan a chhum ngal sok soka dikale ki machu kabula lo kalin ki machuan thiana chakai mak deuh dika hian amana an huana kan khoya idam hunai en ve don nia imo chu chakai chuan ke nei mi lo bopui lian deuh pani neya a bopui te chu mul dura amakani o tuma po kan la mu phal lo dika te huana kan thokru daya muve mala makiti viawang aron ti a ke chuan awan makom ve ka muve chak le mai lo da thatlat ula naktu ka kalo en veng o ka ti a mase mak tak main hemi jana tang hian dika hi ram hoi ti boyang china omta a chanchin ka hriat vele dika chu ka mudu hle maya kanu hne na chuan dika te na min hroi turing ka ti a kanu po chuan min hroi ve mai boka dika te in kan va thleng chu dika chuan min lo nui vur maya ma se amit menga tang chuan min hre om poina lang lo chutia min nui vur nu chuan maksak deuh hian rak ta tur maya lungche mem hian ron trap le a abula chuan kawakal hnaya dika min hriem kawati a ma se min hre om pona lang lo ka khonga ilu tuk chu ka mittu ron tla a dika nu chuan dikte I thian padam lovina ron kan che hi I thian pa poi hre to na nge ti na ron trap ve hliam ma dikala chuan anu tong chu a hrelo ni ngei turani anu thu soile ta wang chuan ami zia le a om dan chu adang lam phai lo anu beidong lutuk chuan ramte I thian pa hi zong a har chuak to don lo ani hi I chome tur chakai man jana tang khan ti hian aron om taringota a chan le wang po kan shelo ati a chuta kai chuan thil ngai tu chuak ka nei ta jok mai kapi ka chakai ei turan man ni khan chakai mak sak don man thun soi takasin an chakai man chuan ke tang po nei lova bopui lian deuh pani chia neya
chu chakai chu in huana hian an da tha a chu chakai wang chu ni thei mai lo mo ka ti chuan dikanu chuan phok zet thian kan huana chu chakai chun da mo khoila engin da a tingal sok soka ke chuan an da na lai ka hre lo ki mana hriang ka ti chuan po na tlan chuak nga la zuali tikhan lom lokru dika pa ka wa hril watange ti le tlan chhuah rol nga la reivak lo nuwa dikanu le pa le ki mate chun lo thleng thuaya huana tlan lut ngalin chakain da na lai chun han hai ngal char chara ma se an hu zo ta hau lo mun sang sang an zon yel pon an chakai soi chu an mu zo tam ye lo maya ti chuan ka thian pa chu a thi ni thlengin a har chuak le to lo ani ka thian pa boina chan hi kha chakai mak tak wang kha ni thei mai angem pi muani chunga thil thleng mak khoming hi chu kan tan tang kai na waka om karing lova tar lang lo mai la arei to angarenga ka hriat sual lo chuan sang ka zakwa songkua paruk vela thil thleng kha ni kan la no pang angrenga tun tlai khon huwa hian karin dan le kha buthen khat ka chiara tanga a chan ni thei om tak chu ka hre thiam ta chawani pi muani hi anulat lai tanga nungoi choi a tul he lo chuan ama mole du zong po soi zen lo ani a ama hi misrisel pa ngai tak chu ni pura manen anin nei nu hian in hun te lein nu pare ka kho save no non ni a pura ma hi kho sakhar satna wangin mi thing te jairam hnuai rei tak tak riak thina ni a cholnia lo chuan in lama bel ngai meu lo hetia pura ma thang bo hlan hian pi muani hian thil mak tak tak thomak sak zet zeta sha thina akianga mi pa om ve tlat angte zan mut nu a mut pui tu nei ang tlat te nei sha thina an paron ho changa han hril la in pangai sam na na chuan i hrisel lo de uwanga niang a ti sam et thina ni nikhat chu pi muani chhun mu ronzen tun om tatlat maya a har zoka a fen hnuai te chu lo in lim veka kong khar la angai ang thlapin a in kal thavek si amang ang ruina lauru le a tuma poshil thangam lova a pasal poshiat tirngam lo ani nu pa in kar boruwa ka chiat lo na na nirin om chung ko har satna le khosak lo zi om jok nan ti in pura machu an kho thingtlang atangin aizol lama in loina zina hemi chung hian anu pui pi muani chu apa ina kho save no a masere rial ma in ama mi ang bokin amumang lama te mi pamel thatak tu ti poshet ngai lo hian amang lama te ron mutpui thina zinga thote hi zan lama mi pakhoi hre pangmain a chaw ngoi thina amang angin doctor te pana ainen tir hiala nawakin lo thule a hrisel na that thu bak chana mungai lo pon po chuak lovin ina tom deuh chot thina zantin mai hian amang nge takti po hriat theilo khopin chu amanga mi chuan aron mutpui thina zinga thote hian asil fen chu lo in hlim vek thina ni ngoi bo pui chi ni na hretalova achung te chu aru langro tina hril fai ta veka apa mang angin doktora pan pui le chuan aruak ta hau lo mai pi muani ril ruha lutuk chuan tong trai turin pastor te soma an tong trai nuwa amu manga rongkal thin te po chuan anon tlongai talo ma se tu fange pai ti zo na apa salina ron zo hun tur chu angai tuangam lo wangin achung te muthlanin lekha hnut chia azana ram hnuai lama tlan bo ta ni a lekha chuan thutam taka ziaka lungai na thu le ril ruha na thu hli rani a achir tu te min tuya ko chhuak ani ber mai atlan bo thu hriena pasal pura mapo aizola tangina ron ho ve boka dananga ni sarin zon hnuwa an kho chak tlang let liam sakor phum tlanga aruang hi charani a laina tu le khongai tunga hle mithen khat chuan he thil thlen chan hi anin hun chian lo wangan pu lain then khat la in midang kopruan lo puru ve boka ainga po chulo ni se thilmak ve tak chu ni shim ani hetiang hi paranormal active investigation le khabu then khat le tianglam zirbing na le khabu then khata chuan ti sachak na thlarau bol hlo incubus le sakabas ti ten an ziak thina heng thlarau bol hlo pani te hi
kong nin han chui bing le taila Webster's Dictionary na tarlan dan chuan incubus manlaya hurna ti sachak na tharau chi khat mipa anga in lar thin zanlama meichhia te ti sachak na manga khosak pui thin an ni sakabas hei ve thung hi chu manlaya meichhe tharau ni ve thungin mipa te ngaya I tom taka in lanin mipa te chu ti sachak na mangin ang khosak pui thin he tiang lampang hi kan mizo thon thu then khata pok an mu thina atlang puin mizo ten kan soi thin dana chuan meichian ni a la si kan ti mai thin ram hoi fa ni thengem bisen tia kan ko thin hi a ming dik tak chu sang chumi ni a ama hi tong theilo ku zai zira biak ngai ni an unaw hin van duai nan hrisel lo hlom hle a an zinga mi ang deuh ber po bengong tong hriat har sa tak ni in sang ka jakwa somriat pariat kha na borala akum le a an zinga upa ber hei po tong theilo tho a boral le a ti chuan tuna kan soi tur pise ni le anaw mi pa che hindam to a an unaw palizinga hian pakhat biak thei ngor ngor ani a adang jong chu tong theilo ku zai zira biak ngai ve kan ni hemi te unaw hi tong theilo vin mi pa ngai phalo ma se an tai mai nan fel e me ma we me le vc te pon tan puinan pe fova an unaw hian lo an nei ve thina ni tin deuh thon in zui chuak ve nak nak thina achangin an lo a chuan an riak ka tho tan nian ria lu hi chuan zir top laya ten lo ho le mai thin voi khatan ram riak lo ho chu pisen hi dam lo vak maya veng chung mi puile a theya piang ten boi puin dam do in an da a adin huna that vak lo wangin we me nula le tlangwal ten an nen pui zak zaka chung khat leina hnayan nei lo wangin a hria piang ten tran puina pe in an boi puya leinat lo reng anom lo cholkar thum te meu dam do ina om hnu chuan piseni po tha chho ve hret hreta a cholkar lina tura dam do ina tanga chuakin anin lama ho theita a amala chaklo ema wangin thenom khoveng ten an boi pui reng boka anaw mi pa po a u dam lo chung chu engma thok bik lova a u bula chuan om deuh chota a u tuin turte le ei turte pe ve in a thei to pina boi pui ve a u dam om chun chuan a boral sanang ti chu hlau ve ni ngei turani khoya ma kal san du bik lo piseni dam lo chuan zia om lama pan ve hret hreta adam lo tanga thlakhata liam meu chuan zun rampo amaina in thiar thei vek to ma se pum chu ron na le thina ana ron chhuah to chuan a thlan tui hi ron far zoi izoya a pum dom hi na kun le ngoi ngoi thin an thenom khoveng te mang ang chuan dam do in an hruai le tanguta doctor in ngun taka han check chuan naw pai ti mu chuani ta a hria piang in makan ti me ma tu fa nge ni tang minan pong sual nge ni nga anaw fa pai jok ama pisenin hanzo la in chan ngai na she box si lo anawan han ko ka alu thin paina thin rim hlur box si a tu te ma chuan angai nan she lo hle hun le ni liam zela piseni naw pai polian ve zel boka anei hun lo hnai ta boipui lo theilo ni wangin thenom hnai vai ten an boipui char chara anei don zan po hian an thenom hnai vai ten dam do in an hruaya ti chuan zandar som pakhat le chan ve a piseni chuan no te ron nei ta a pian tir hian he no te hian danglam na pakhat ma nei lo mase kar khataral meu chuan chu no sen chu aron danglam tatlat mai ni chu zan khat thil thuwa a ha chu puitling hang chi hian aron trowa a mele pian phung shim shim po puitling pianang chiaron ni tatlat mai ni chu a mule hria piangin makan ti thun sei luai luaya en tu ponga in ni tin zan tin hian an en luai luai thina akar ni na phei chuan a du duina kal thei to a nute phei chu a ne du thak to lo mitam tak chuan ram huai fa anin ringa abul hnaya punom ngam meu lo zan tin hian dar som pani vela trap vak vak thina a trapero no sen trap ang chiani thung mitam tak tan chuan rapom lama kal lo theilova me chedoi zep deuh tan phei chuan a trap thom ringut po lo om takani ma se tu mandem om lo no sen kar khatle kani laya
puitling hang chi ron nei le puitling ang chi ron kho satamai chu tu te tan po rap lo chi ni lo kar ni na ron manga adu duina kal theya ami ziale omdan in milmi alovin no sen traina taple loisi adoi deuh tan chuan a mel mu pha ka le a thom hre pha ka om chu thil nuam tak chu ni hau lowang ti chuan a kar thum na ron manga a chin hriat lovin a bota wanga tun thleng hian he no te hi tu manan hule to lo a bo nu hian da nang chuan an han zong ve tak na nga mutu ni khatu manan duina rin om lo he tiang no sen maksak tak mai hi kho chunga om lo se ti hi an du dan ve kan rin om ma se mizovin ni sari chung bo zon hi dana kan nei miaw wangin ni sari thleng chu zon thawani he no sen maksak tak mai hi ram huai fa ni ring tam takanum lain piang sual ve hrim hrim angai to kanum boka abo dana po ngai danai nang lo nuai mai a thenin khomu choe ni ang an tia a thenin ram huai fa ni nga ram huai na ron la ni ang ti to kanum bok a eng po chu lo ni se komin na lama ingai dan lo soi ve te le eng thil nge ni ta ang atong tu le mi ta mu ve nge lo tan chuan oi har sa tak tur ma se atak ni ngei bok si hi rin nga maharin oi van har thin tak em ka thian nuin he thumin sil tan tir chuan oi na pakhat ma ka nei lova fiam thua ka ngai maya ka nui liam san deuh mai maya ma se ka thian nu chuan he thil tong tu hne na hian min hruaya atong tuin ka mai chana ngei min sil ta ka chuan oi lo chi ni ta hau lo ka thian nu chuan he pa hi ka thian pa ni a I thil ton zong zong khan shilte ti in he thil tong tonu hne na chuan a han ti tol maya a thian nu chuan ngoi rengin min ena a mela chuan lungai na le beidon na in chirna mu thein ka ria angoi wang nu chuan ti hian a thil ton chu a tirte tangin min shilta ni zan kha chu tlangwal pakhat hi ron leng hlol maya chu tia ron leng ve ta na chu ti in thatakin ka lo koma ka hriat ngai mi ni lo wangin a om na te ka zota ani chuan kho chungan om lo thu te sangha dil le huan thatakan ne wanga ramlama kho san ni thu te min chang zela a mel le che zia tang chuan do ta soi ka ring lo a felin komanuam e ma ama mel thaboka aruk tak chuan ka ngai nain ka du tak zetani ti chuan ron leng ta zeu zewa kanin ngai na tel tela thlakhata liam le meu chuan atan ka in pumpek tareng mai ka in thiam chi lo nangin ama ka du na le ka mai na wangin ka tang theilo ni ti chuan hunrem chang kan ne piangin mi pat mei chiat na kan mang chu ni maya chu tiang kan in kop mek lai chuan lo thon na ka nei tatlat mai karaya in hriat na ka nei wangin rai le rai lo en na ka leya alanda na chuan nau ka paita ka ngai tha theilowa namdoi na ka in check tir le a nau chu ka lo pai ngei mai thlakhata ni trep thu te le namdoi thata ka ei tura ni thu te chu ka hreta a aril ru ha na hli ring ka khata hre tak chungin ka bial pa po chu ka hrila ma se ni chu alom zokin ka hria tuna chuan ka nupui ni tonga lim takin kan om to don alom ti in kwat nok noka tlem chuan kei po ka hlimin ka thla muang deuh huai mai ma se he thil hi alo thleng tatlat mai kanau pai chu thlani le chan ve vela ni in thi ka nei le tatlat maya makati me ma se engwaka ma ngai du lo luya ka thi re a thlakhat danga liam le a ka thi nei hun pa nga ya ka nei le ta a doctor ka pan taringota doctor chuan makti takin min ena nawi pailo iti tlami ngi chiat jok ati chuan makati hle mai kati tlak lo thu te nau chiat ang po ko om lo thu te damdoi ei tur min cho bak ka ei lo thu te chu chiang takin ka soya doctor po chuan makati ve hle mai naktu ka paron hruaila in lo ka le don nia ti in min thla ta a ma se chu mini tang chuan ka bial pa chu ka mule ta hau lo ni zan lok pon ron lenga palai ron tirwat tur thu te min hril kha ni si a ma se tun thleng hian khoila ma nge ka hre to lo a om na nia soina mun te chu ka va ena huan ram hu tur om lova ma se thlam ram pakhata lo oma ta chuan alukhum aron khum fo thin chu lo oma
rindan nei thiam a har ka ti in kha pa kha engmi nge ni ang ti hi ka inzot fo thin ani ka chanchin hi doctor po ka shil veka ani chuan ngun takin min an check le a amak ka ti zual em chu ka varzin thu doctor min shil tatlat mai ani khapa nen khan mi pat mei chen na kan mang fowa afa ka paya subsen tara po voi tam ka kala ma se a hnu loka fa ka pai le lova kala varzin boka ka chunga thleng ni ma se ke ngei po hian ka hre thiam theilo ani ti in min hrila amak ka ti ma wangin ngai dan po ka siam theilo he thil thleng hi atak tak ani chuan ram huai thlasang lam thil ti ni thei mai angem ka thian pa thla nen kaning kom tuna karon soi tur hi keima ton nge ni a lo om tia soi tur ni lo ma se thil mak tak chu ni kumsang ka zakwa som kwa paruk kum khan no pangte ni maila no pangchia tia soi tur ro kan ni to lo kan khuwa hi thingtlang khuwa in somriat borvel chau kan ni a kan ei zon na berpo lo ne ya ni tin lo thlo kha ni mai thotana ram riak turin kan chhuah ka in rin nia kan hole a chutiang reng chuan kan ni tin nun kan manga ma se shom kan tingai lo a changin lom kan neya a hu hovin hlo kan thlo dual duala tu dang hi kan ngai bik lo ani chutiang zinga chuan in kom ngei phal bi ke ro kanum ve thowa keini po maru tanen hin kanin kom ngei eme ma khoya po leng do nila kanin zui chot thin hemi kumpo hian in nai taka lo kan neya aram ria ngai le kan riak khowa engkima kanin zui chot tila kan soisual tamom love tum khat chumaru ta hi nuam samwak lova kan ria don nin kawat lo a ma se ngai tuam lu tu ka lo ni lova ani pon hei ka thalu tuk min ngai tu du su kar top lama chuan karon fe peyang nin hi khatvel kan ha dam ve lo ka nge tin thatakin min lo changa ke pon ngai to ma ka ngai lo ngai thatakin rama chuan ka ria sana kar tlonin na kan thoka in rin ni lo thlen chuan ho turin kanin buat sai le a ka chungte hne na chuan ka thangkam en kol ka du'a karon tlai dewang ka ti a ti chuan ka thangkam en tur chuan ka kal tawang wanga ka kam na mun ka thlen chuan ni tla to a ka du'ai ka tlai to wangin ka en zung zunga washit pani lai ka o ka akam po ka kam tha to lo man mo takin in lampan chuan ka kala ka kal chak boka reilo te a sekon ka thleng dera khua thim lek lek to unaw mel hayan tiang vel hi ni to ang sekon hi cholnan kan mang thina heta tang hi chuan khua hla to lo ani reilo te ka chol nu chuan ka kal le ta a thui po kala kal man lo ka ma lo ka chuan ka thian pa ma ru ta chu a lo kal nak nak maya phur takin ma ruat min lo ngak ro ti le tlan ka ruala ka wa phak nu chuan ma ruat ti wat lai ve I thang kami en ve mi ka ti bor bora ani pona en thu te le adu aya tlai tak thu te chumin lo shil ve maya kan ti bor bora anu dewa chuan abial nu laka lung oi vak lo thu te chu soi kai ta zela ngai zong dang nei nia hriat thu te soya ke chuan thiana lungai reng su kalo do panga engki ma fel vek mayang zanina kalo munge ka ti a chutia kan ti mul lai chuan kho chung kan lut ta reng mai anin peng kan thlenga maru ta chuan thian pa dam takin mang tha o ilo zot ngei don nia ati a akal liam nu chuan kanin lam chu ka pan ve ta a in ka thlen chuan ka washit o te chu ka phor mol la kaip te pui ka bang fel chia ti chuan weime information atang hian maru ta thi thu chu anun puang ta lo mai ni chu aizola boral ni wangin arwang hi nula tlangwal ten lo hmu turani tinan puanga maru ta thi thu ka han ria chu makti nain ka khat nga la ka oi theilo tun lok khan maru ta nen chuan ramatang kan ho du na ni si a tuna a thi thunon puanga mo chu po aizola le ngal rang takin maru ta te in lampan chuan ka kal nga la ka wa thlen chuan in chungan lo sing same ka a thenan lo trap homa rin har ka ti in oi har ka ti me ma kamumang ni tlat te hian ka ria a engma ti na chang po hre lovin ka ding reng ota chuta maru ta naw wala hian umoi local ro aron ti a ke chuan wala local lokte
yu hi engtika nge aizo lang kalpuya kati chuan wala chuan nimin kha nang kalpuya voin tlai tang kha na zual thuta ni chinlok kha na thi thu minon hrila ati chuan karil ru te te chuan ni chinlok ka kati ti pui bor bor kha ka thian pa thla nge lo ni don chu abial nu chungchanga soite kha tak tak ani ngem anin peng kan thlena thian pa dam takin mang tha o ati te kha ka hre chuak wai waia amak kati tak zetani khoilam mi nge tuna karon soitur hi ka thian pa ton ani a ka thian pa hi a hming dik tak chu soilo mai la ma se athil mu le aton na munero adik takin karon tilang thungang ka thian pa hi auto rickshaw khal thina ni a chhun lama service man vak lo wang hian zan lama service ve mai thina a changin kan pahnin luya te kan kala ani nen hian kanin zuina sakhop mai khola deuh le kan man don te hian minun soma ka man chon ka khalpui ve thina ama hi ram huai thrang ti vel lau chi ni wang hian kalpui tura nei lo chuan a kal lo pha thak thak thina ni voi khat chu tlai darli le chan ve vel ani to ang classic khowo chho tan tir vel ani a miron phone na tenzola min kalpui lok manangem aron ti a ke la in khom nge ka ngai zan ber khera lo ni wangin ka man lo thu ka lo shrila nang main zukal ro tenzol te chu nai e mai khoin lai ni lo thleng le man da yang tin ka lo changa maro chu akal ka ring chia lo a chan po ke lo som tur a don lo ti ka hria a ke ber ka man lo chuan akal ka ring lo hrim hrim ani ma se tu ka minong kol le a lo chuk wat te story zia turin e nia aron ti ta ka chuan ama ina kalanga a hlo ang nge in eng mo tak to na nei ti chu ka hre thiam nga la kain siam sok soka anin lam chu ka pan ngal nal nala anin ka juk thlen chuan thu thleng se ya mu chungin tv lo ena min hu rual rualin lo thu te ni zan ka thil ton chu mak takani alo ti ngal bor bora nui war war chung hian eng thil nge ni ta ka han ti a ani chuan nimin tlai khan keima in thenjol chu ka juk kala ati a keima ati hi minan hmanga hopui tura nei lo wangin keima in ati na ni a kan hre thiam tlang chumo khotim maron let le man ka du si a ka speed po sang khop mai ma se ka van doi ai ni nge thenjol ka pel fel or ti in ka rekso chu chetatlat maya man mo takin ka siama ka siam zo meu chuan khuwa thim mani to mai ti chuan man mo takin ka tlan char chara motor zui tur la chu wang box si lauril lu tak chung karon tlan zela tenzol matlei karon thlen ma in motor bolero kong sira loading hi ka mu a abul deuh loka chuan papakhat hian me lo chema khuate vot deuh to boka meilum chu hnai te a lo aya abula chuan ka dinga kapu khoyang ei kaldon ka hanti a ani chuan plungvel kal tur ka ni a ma se hei kan motor chhelau maya ka fa pale kan driver apat lamin thenzo langkal meka an lo thleng ve trep tawng ati a karil ru tak chuan kalom khop mai kalom ha puyang che o keipo ser chi pa ho tur kania kanin zui don nia ka ti a karek so ka sai that nu chuan abula thuin meilum chu kan ai dun ta a dar kar khat don ka nga pui nu chuan a fa pale driver te chun lo thleng ta a chu vele ka bulami chuan motor lam chu pan wata afa pan nge tur chu kabula lo kalin enge ka ti le khoya kal tur nge ka ni minon zota ke chuan serchi pa ho tur ka ni a mani chawa ho ai chuan ti in ipa kha kalo nga pui chewa dakar khadon kan long hak to cheu ka ti ta a chuta motor nei tu ni om tak chuan phok tak hian minon ena tu ka pa mo aron ti tamaya angai na hriat lo mel khop mai ke chuan ipa ngei pu chu ka hre chia lo khonge ma kha in lo thlen vele motor lama ron kal kha kalo ti a chu pa chuan tu ma phur kan nei lo kan driver nen chau hian kan nia kan motor a cheta si a ei tur eng ma kan lo pai box si lova thenzola choi pa in apat le tur kan zonga kan mu vele kan lo let le ngala ni si a awamak ve ifiam thu ni lo mo atile a ka tong chuak theilok lo meilum ka ai pa kha tunge ni tang le
ka ngai tu thui po le ka hlau tel tela chu pa hne na chuan fiam thu lo ve heta hian meilum hi lo aya khoya kal tur nge ni ka zota tlung vela kal turan ni thu le motor chiat thu te apat lameng kalmek thu te min shila kan kalna lam tura in ana wangin mani chawa ho ai chuan ti in kalo nga puyang che ka ti a kan ti ti reng kha ni si a awamak ve ka ti a angai na reng ka shelo motor chung le bulvel te chu kan han en kuala tu ma kan hu bok si lo keila chuan ka hlau tul tula an motor siam zo thleng ka nga ka an siam zo nu pon ka kal ma sanga min lo zui ru ka ti a ka hlau ni tin hria niang chu ko chung kanon lu thleng in non chom ta zela ka ngai tu chiang tel tela kha pa kha khoilam mi nge niang le tin ka thian pa chuan a thil ton chu min hril bor bora keipon mak ka ti hle mai inom dun rei viau sia a mele che zia vela te hrethiam lo mi ka ti chuan ka thian pa chuan chu tiang ka lo chik lo reng han rin hlel na chang po ka shelo shim shim ba ka a tong kam te kha pa ngai vika a mel po papa ngai takani engpo ni se mani chuan khoi khuwa ma zana ka chuak le to ngai lowang ati a mela tangpon al hlau zia le zan chua tum to lo zia chu hriat keipon ka thian pa thil ton chu mak ka ti khop maya mihring pa ngai ni ta se driver te lo thlen ve le han bo ngot thuamin ka shelo karin dan chuan thlai mo ram huai mo ni ka ringa mihring pa ngai chu ni ka ring chiat lo ani atop ta